Chibai ule, sap thei hna al thak ka siam dawn a. Ka chhum hmasa phawt ang. A chhumna tur tui pawh a so tawh a. A zik no leh a hnah no ka siam ang. Sap thei hnah hi ṭawn khat tling lo deuh ka siam a, ṭawn khat hi a lian vak lo a. Mei hi a sang berah ka dah a, kan chhum phawt ang. Hmin lutukin ka chhum dawn lo a, hei hi chu kan duh dan ni se. Uluk takin kan vil anga a ṭul dana zirin kan chawk let ve zel ang. Minute li dawn ka chhuang tawh a, hmin zui khan ka chhum lo a, a hmin dan pawh a tawk viau a. Mei ka off a, ka suak chhuak ang. Chiah daih a ngai lo a, tihian kan dah phawt ang. A chhum al thak tawp pawh hi a tui lutuk tho a. Tel fian hnih vel kan duhmawm dana zirin kan tel ang. Tel hi a lum ve tawh a, mei ka her hniam a. Purun var leh hmarcha tai den sawm fian khat vel ka tel a, kan duhthak dana zirin kan tel ang. Uluk takin kan vil ang a, mei hniam te ah a rawn sen ve deuh that thleng kan chhuang ang, kan chawk ve deuh reng dawn nia. Purun var pawh a hmin tha a, a rim hi a tui tawp a nih chu. Mei ka off a. Tel sa ah sap thei hnah kan chhum kha ka tel a. Tel hi a sat loh pawn a pawi miah lo a, purun leh hmarcha kha a hmui chhuak tawh tho a. Chi al tur tawk. A chinaw tlem. A ngaina lo tan a telh loh thei a, chicken powder zawk pawh a hman theih tho a. Uluk takin tha takin kan chawhpawlh ang. A tui reuh lutuk ania lo siam ve rawh u. Ka channel min thlir sak avangin ka lawm e.